tuna hian USA chuan khovela tlangkang la umber te singa mi chu puak torin anung chole ta Yellowstone volcano tia shiat ania tlangkang pa nga yang kha anilawa super volcano zo ani Yellowstone tlangkang hi apuak ani vai chuan ahong tor hi arap thak don khop Wyoming USA auma Yellowstone tlangkang hi kumakta duai ni liam ta khan voi thum lai alo kang to ewang hian malam hun reivak lova he tlang hi akang le mayangem ti chu mitam tak ngai event ani North America cheng tan chuan he tlang kang laka him tum chu hil thailo tluk ani tuna chuan he super volcano hian khovela hian eng tiang chin nge ngong ani thei don kan bi chiang don ani alen pi lama hian super volcano hian thil puak rap thak tak asiam tel dona tlang kang pangai kan suang to chuan abul vela lava satak luang kan ngai to thino me mase Yellowstone bi ka hi chuan hei chia hi ani don lo hei hi kan mang an pui tur ne ber ani zo kang lava hi tlang kang changa achu ma hian magma tia shiat ania mase he case bi ka hi chuan Yellowstone magma tam tak te hi lava achang thei don lo achan chu van sanga ain phu chho dona meivap boruak bollo taka achang don ane meiwa pa ngai angkha ani don lova lung te tak te satak ani dona hei hian US rampum baka Canada a ngong thalo tak anei thei don ane mi makta duai tam tak tlang kang in siam na kilometer sang khat huam chunga cheng te chu an thi pha don ane meiwa phi I hip lut ani chuan I chu pa cement chopolang tak chu an siamanga thochamin asiam ngei bokang che building achimanga kilometer sang khat pon lam sina po omma la I him don chuang lo bithiam te chuan US tuipui kam chaklam pang chu meiwa pin akhu vek don thi an soya hei hi mishing nun na tan thil la tak alani don bok Europe mun then khat po he meiwa phian ati boi dona meiwa chau nilovin khovel pum lumzong chu ataniam don bok ane meiwa van bo ru ka mi chuan ni eng chu a hlia vek anga khovel pum kholum zong chu 10 degree Celsius in ataniam anga hei hian kumsom ai rei po angong thei don ane hemi biga phei hi chuan he khovot hian khovel pum angong dona khovel ram sang sanga thina rap thak tak khovot hian a thlen dona mitam takin non na anchan thei don bok ane tin meiwa baka hian bu ten tuipo ni sela khothlang lam ram zong zong te chu angong vek don bok he tlang kang puak laka chang hian idam chuak ani poin khovot lutuk hi ima chon tho angai don ane tunangi po hian he Yellowstone super volcano anti noya hian thil thleng a omle mek ni in alanga video mu tur tam tak aum chho mek zel ane ramsa te hian thil thleng tur shiat lok theina aneya ramsa chen khat antirnan ramsial sakei bak nei le savom baka ramsa dang te pon tuna hian Yellowstone a an chen na mun ram hnoi chu an chu san mek nin alanga video mu tura tam khop mai hei hi mi tu man achan an soi theilo ani scientist te tak ngial poin engwangin nge Yellowstone ram hnoi tang hian ramsa zong zong te chu an pem chhuat tak achan an shabik lo ani tlang kang emo lir nging thleng hria tur Yellowstone a hian engma omlova ani chuan engwangin nge ramsa te hi helai hmuna tang hian an pem chhuat tak ti chu scientist ten an ngai vena tuna hian achan an soi thei ri lo ani thil engemoni tak thleng chu a chiang ani hei hi Yellowstone a thil thleng mek video ania kan enanga thil thlen dan chu chiang takin kan hriat thiam ka ring right now y'all all this geothermal activity
Is it supposed to look like this, y'all? You're going to want to turn the volume up. Kanin takang khan le chang hian thil sa tak aron so chuak meka hei hi tlang kang in siam tur ma hruai tu ani theiangem emi chungchang a hi chuan ngai dan kan siam theianga kan ngai dan te po comment section lama kan tar lang don nia lir ngi ngemo tlang kang an hnuaiah hian in siam tur om ani ma na le ten tuna kan en le mek po hi Yellowstone nuai thawa thom danglam tak an hriat ani vele a he hi kan ngai tha vele nga mak iti ve view in karing up, y'all. Check this out. Wow. Wow. It's a heartbeat. That's not up. Kan ngai thak takang khan he lein hnuaiah hian thil so engemon tak chu a om chiang maya heng ri sang sang te hi ramsa te hian an hlau nge niang an chen hmun an chu sandana hian rin hlel tur a omin alang hei po hi tui botol leya anda a an chen sa le khop mai Over time, he puts a water bottle on the grass, and this thing is jumping around like it's at a kid and play party. That's crazy, y'all. Listen. Hei po hi Yellowstone mun tho ania soitakang khan Yellowstone noya hian thil engmoni tak chu a thleng mek ni in alang jopa bungsom pahni changsari changa changsoma chuan ramsa te zot te anzirti rangche chungleng sawa te po zot la an hrilang che leilung po biala azirti rangche tuipui sangha te poin hei hi an hrilang che heng zong zong zinga hei hi lalpa ti ani shelo tunge om hilnung tin reng nun na le mishing tharau hi akuta omani tin anziaka chuwangin tuna thil thleng meka po hian ramsa te hian thil hriat an nei ni in alanga ten jopa ziaka kan muang hian ramsa ten hetianga an hriat na chan hi thil engmani tak hriat tira nei ni in alanga hetarang hian mishing te poin ramsa te omdan phunga chang hian thil thleng tur chu kan lo shalo ve thei do ni in alang tuna thil thleng mek sang sang kan tar lan baka khan seita kang khan ramsa tam tak Yellowstone a cheng mek te chuan lau an nei awangin an chen na hmun an chu san sup supa tuna thalakan en mek po hi kongpuya sabom tam tak anom lai ania Yellowstone National Park luna tur kongpui lun lai tak ani he park luna tura hian ramsa te hian mishing te elai hmun tlo tur chu andang na sakhop maya mi then khat chuan ramsa te hian mishingin kan hriat ve theilo an hria ni in an ngaya chuwangin chiat na lian tham tak thleng tur hi shalokin mishing te chu an him the na tan tiang hian an lo dang aniang tiang te pon rindan an nei ani zona lian tak om ta chu khuarel chiat na a thleng don ta em ni nge savom te hian chiat na thleng tur laka mishing te hi an chan jok ni yang ami chungchanga hian zona chan na hi kan nei theu karinga kan ngai dan te po comment section lama kan tar lang chun zom don nia soita kang khan he Yellowstone tlang kang hi a thleng ani vai chuan khuvela hian chiat na rap thak tak a thleng dona tin chu mi pia lama mi tam takin nun na an chan pha ngei don boka he hianin ngong lian tak anei don ani ole khati zong kha Yellowstone chungchang bi ka report kan pek thei chu ani e